Lalpan min ngaihsak zia chu ka tan ka mamawh ka duh engkim a hria a, ka dil ai tha in Lalpan min lo chhang daih nih chu a van ropui em. Chuvang chuan unaute u, keini zawng khawvel a awm mah ila kan khawsakna te chu Krista ni rawh se. Lal Isua Krista khawsa ang u. Aw khawvel hian hria se tih hla Pathian fak nan nasa. Aw khawvel hian hria se Isua kan lak sia Kan rilru kan taksa Thlarau dam lakin chu Hallelujah. I tawngtaipui rengin ka ring a, nichinah pawh kan thawhlawm Hlantu Ramaratha khan in tawngtaipui tawh avang khan tawngtaina khan fak a ni tawh lo mai nge tih kha an sawi duh a. Tin, thupa chawlna a sawi lem a, an rawn tlai khawp mai a, mak pawi ti mai thei a. Nizan khan dar sarih hnuah kan rawn chhuak a, Aizawl atangin kan tum dan chuan dar khat dar hnih velah te chuan naupang nen kan ni a, rawn thleng tura ka innghaih laiin chhum a zing nasa lutuk a, kan tlan chak thei thei lo a, tukin zingah dar li velah kan rawn thleng a, kan han men tlang chuan kan englo ang tih kan hlau bawk sia. Kan han mu leh kha duh aiin kan lo mu tui a, kan rawn tlai palh deuh a eng enge a nih pawh khan ho te mak tih pawh kan hlawh mai thei a bik a ni keimah enge a nih helai hian thusawi tu pawh tlai deuh a ka rawn lut a hreawm ka tia thupa ka han chawi ni e. Awle Pathian thuchah kan sawi a kan ngaithla anga Pathian thuchah kan ti khan Pathian thu ti zawk ang aw Pathian thu thianghlim I lo ngaithla ang u. A hmasa berah chuan englo te hi kan chhiar daih teh ang. Timothea lehkhathawn pahnihna bungkhat chang kua tih chhiar kan duh a phawt a. Phek number 304 ni Bible. Ka Bible ah hian Pathian thu han chhiar duh ka nei nual a, amaherawhchu a vaiin a rei lohna turin eng nge ni then hi chu en vek ka inghak lo mai dawn nia aw. Pahnih pathum hi chu en ila, inhar hian an en kher ila, hmuh kher ila tih te hi a hlu em a Pathian thu hi. A thu ah hian a cheng a, a thu hi amah a nih nghal bawk vangin hei hi kan thinlung kan awi tir phal chuan Thlarau Thianghlimin a thu chu thawhpui a chak ngawih ngawih a. Engin nge thu thawhpui chak ber ang, Isua hi chawimawi chak ber ang kan tih chuan Thlarau Thianghlim a ni. Chuvangin a thu hi kan thinlung kan awi tir phal chuan, kan awi tir chuan Thlarau Thianghlim hian a thawhpui mai a, chu chu ni le. Bung khat chang kua bung Timothea thawn khat a thawn hnihna bung khat chang kua ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a. Kohna thianghlimin min koh bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh. Heta ka rawn chhiar chhan chu ama rual leh khawngaih angin min chhan dam a tih te. Heta Pathian khawngaihna hi kan hre lar khawp mai a, mahse kan hriat lar lutuk lo, kan rilru pawh a thawkna lutuk lo nia ka hriat e, ka hre sual nih chuan Lalpan min ngaidam sela a awm a, chu chu. He khawngaihna a Pathianin a min kohna hian, min chhandamna hian bawk a tel a nih chu. Ken tel a nei. Bawk a tel a nih chu. Chu chu eng nge? Kohna thianghlimin min ko bawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kohna thianghlimin min ko bawk a tih hi kan hre lar lo khawp mai a. Kan hriat lar pawh hian kan rilru a hneh vak lo te pawh a ni thei a. Mahse, he kohna thianghlim a min koh, Lalpan a min koh hi tihlawhtling tura chhang tur chuan Lalpa Thlarau Thianghlim inah a pawl te ringawt ni lo, a chen chin leh a hruai te tak tak lo chuan an thei lo tawp. Chu chu Thlarau Thianghlim a pawimawh em em na a ni. Chu chu ni, Krista Isua tih hi kan thinlung a awm bawk si a maw? Krista Isua chuan khawngaihna a chhandam, leilung pian hma chuan Pathianin min chhandam hi a tum em em a, a tawi zawng i sawi na aw. Chuanin kohna thianghlimin min ko bawk a ni chu, chu Isua Krista. Krista Isua te pawh ti ta ila, tho leh Isua Krista tihna a ni mai a, Krista Isua tia a letling, a letling ang deuh a, Krista kan sawi hmasak chuan kha tho leh Isua khan kohna thianghlimin, kohna thianghlimah chuan eng nge he khawvelah hian tisain kan nung a ni ber u. Han inkhawih ila, han insik ta ila na kan ti thei vek a, kan feel thei a, kan lung te pawh ngai thei a, Hrehawm te pawh kan la thei a, kan la ti thei a. He khawvelah chuan ei leh in te pawh kan ril te pawh la ṭam thei. Tisain awm mai la, thlarava nung tura koh kan ni tih hi Pathian thu thianghlim a ni. Pathian thu a ni. Kohna thianghlimin min ko tih hi vawiinah chuan kan sawi duh a. Vawiinah. Kan thusawi tur hi Lalpana min pek te thiam ang angin an sawi veng a, Lalpana min pek ang chhun chhun te enge ni ka sawi chhuak thiam lo tih chu ka hlau viau a, amaherawh chu enge ni ngun takin kan sawi chhung na nana chuan hei minute nga chu kal leh tawh deuh tawh a, engtir enge ka sawi dawn ka hre lo a, ih chumi chinah chuan khung ka tum ang a tih pawh vawiin chu sawi ka duh lo a, chhan chu kan khung leh lo hian Rei tih hi awl viau a mihring thinlung hian maw? Darkar hetinan darkar chan leh khum ka tum anga kan tih chuan darkar chan leh kha kan thinlung in melh deuh ran a, rei kan tih tawh deuh chuan a khata la englo leh phei chuan thinlung hian hrehawm a ti deuh thin a ngaithla tu tan hian chulai chu a sawi lo mai ang. Le Pathian chu thianghlim ngaihthlak chhunzawm ang u. Johana chanchin tha Johana ziak bung sarih chang 37 atangin Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. A rei lo nan a chhiar nghal mai aw Johana bung sarih chang 37 tui lung lui tih a ni. Tin kut tiak dawn ni kut tiak dawn ni ni ropui berah chuan Isua a ding a a au va. Hallelujah! Kut ṭiak dawn ni ni ropui berah chuan hei kan inkhawmpui te pawh hi ni thin hi tiro, inkhawmpui tawp zanah chu ka tam theih em hi. Tiang deuh khan kut ṭiak dawn nia chuan mi mipui an tam lutuk an tam ber ni ni dawn. Mahse tu chumi chumi ah chuan Isua hi maw a au. Hallelujah! Ṭhahnem a va han ngai tak. Isua au tih hi a tam lutuk lo va Bible ah hian ka hriat ve chhun a. Eng lova au hei lo hi hmun dangah hian a au tih hi hmun hnih khat a awm a, a bak chu Kraws-a au kha a ni a. Isua hian a zirtir a tikhan biakinn ah te zirtir a, a au tih tak hi a tam em em lo a ni. Chuvang chuan heta kan sawi duh chu Pathian thuin min hriat hriattir a duh chu Isua meuh hi kut Ṭiak dawn ni, mipui tam ber niah hian a au ṭhahnem a van ngai tak hria se va han duh tak em? Chu chu thei hi ni, tu pawh a tui hal chuan ka hnenah lo kal se la, in rawh se. Tu pawh miring chu Pathian lehkha thu lehkha sawi angin tui nung lui te, A pumah a lo luang chhuak ang, a ti a. Hallelujah! Lui a nih chu, tuinung lui. Aw, chung thu chu amah ringtuten thlarau, thlarau thianghlim an la neih tur thu a sawina a ni. Chu chu a ni. Heti lai hi chuan Thlarau Thianghlim hi pek a la ni lo va, Pathian amah Isua Krista khan a awm chilh la, amaherawh chu tah hian Thlarau Thianghlim pawlna leh Thlarau Thianghlim chenchilhna tih te pawh hi thil in ang miah lo a nia. Thlarau Thianghlim hian engatinge min pawl thin? Thlarau Thianghlim hian min pawl a, a duhtui lo em em a, a duhtui lo tih chu tawngkam a nalh lo ang tih chu ka hlau deuh a. Engtinge ka sawi ang? A i a dawp thei nih chu a thlang hei a engtinge ka sawi ang? A choosy lo, a selective lo nih chu tinge ka sawi ang? Ka sawi thiam bawk lo. I a ti kher kher lo khawp mai. Mi tu pawh hi maw zu rui mek lai te enge ni sual a awm mek lai pawh hi maw a pawl duh tlat. Mittui tla zawih zawih na pawl duh nih chu. Mahse a pawl duh chhan chu maw zu in reng lo turin hruai a tum a, cheng chil a tum a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni, Thlarau Thianghlim pawl na tih te, Thlarau Thianghlim chen chil na tih hi thil in ang. A ni chiah lo, thil inang lo, inang deuh kan hriat pawh hlo ang tih ka hlau tak zet vawiinah hian Thlarau Thianghlimin min pawl fo a, mahse Thlarau Thianghlim hi maw Lal Isua Krista hi i duh tak zet a thil dang zawng zawng aia i thlang a nih loh chuan i chhungah hian a rawn lut thei tlat lo, a cheng thei lo. I chhunga chen loh chuan maw vanram i kai dawn reng reng lo. Huai takin chu chu ka sawi duh. Vanram i kai dawn reng reng lo, thlarau thianghlim nei lo te hi maw vanram an kai dawn lo, Bible in a sawi. Chuvang chuan thlarau thianghlim hi pawimawh tak zet a ni tih ka sawi duh a ni. Le, Johana bung 15, 14, chang 15 atangin ka chhiar anga kha kha chu duh enge ni tih in lo en theih chuan en anga, Enge ni i ka chhiar duh lai ka rawn seng lo vek lo mai ang a hun a kal chak ang reng si a. Thlamuantu pek tur chang 16 atangin kan chhiar mai nge a chang 15 atangin aw nangnin mi hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. A thupek te zawm theihna pawh hi amah Isua Krista hmangaihna atangin a awm a. Chu amah chu amah hmangaihna chu mihringin Isua Krista kan tih te Pathian kan tih hi a hmangaih thei lo hrim hrim engvang nge amah a inhmangaih lutuk. Kan a inhmangaih zia chu maw rapthlak tak a ni mihring hi mahni leh mahni ka inhmangaih dan chu maw rapthlak tak a ni. Isua Krista hi lal thei miah lo bawk, engvang nge? Kan lal lutuk, kan nuna kan han lal zia chu maw kan lal teh mai. Lal, kan nunah hian kan lal teh mai. Keimahni hi maw Lal Isua tel lo chuan kan nunah hian kan lal thei thlawt lo, kan hmangaih thei bawk lo. Mahse, Lal Isua Krista hmangaihna, A khawngaihna, Pathian khawngaihna hian mi a neih tak zet chuan, Pathian hmangaihna thinlungah Thlarau Thianghlimin a neih chuan, chu Thlarau Thianghlim puihna atang chuan a hmangaihna in a neih te ah chuan amahin min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni tih theihna a awm a. Amah chu hmu ngai lo pawh in hmangaih a tih te sawi kha tirhawk Petera'n a hmangaih thei a, chu hmangaihtute chuan a thupek te zawm theihna a awm. Chu chu Thlarau Thianghlim atang chauhin, chuta tang lo chuan maw mihringin Pathian thu awi thei ngai lo, a zawm thei lo. Nangni mi hmangaih chuan ka thupek tin zawm ang. Tin, Pa ka dil anga ni chuan thlamuantu dang a pek che u, chatuana inhnen a awm turin. Hei Thlarau Thianghlim hi changin dawng a, dawng leh lo deuh a, changin lut a, lut leh lo a tih khatiang kha ni lo nia, chu chu kan sawi duh le. Chu chu Thlarau dik tak a ni a, khawvel miin chu chu chumi chu an nei thei lo a ti tawp, an nei thei lo. A chhan chu maw, khawvela mi ni tlat, Isua Krista neitute lo chuan a nei thei lo. Amah chu an hmuh lova hriat hek lo vangin, Nangnin ani chu in hria e, in hnenah a awm reng si a, a tih Isua'n in hnenah a tih kha in zingah hetia kan bulah kan hnenah hian, tunah hian ka hnenah hian hetia ka inhnaih deuh a, Puiles a awm, ka hnenah hian hetah enge pakam pakam lo te ho te hei pu pu Vangmawii te ho helaia Ka kan rawngbawltu upa leh rawngbawltute ho an ka hnenah ti hian ka bul hnai a. Mahse, tah chuan Isua ti hian a ti kher a nih chu, Nangmahniah chuan a awm dawn a ni a ti. Hallelujah! Vawiinah hian Thlarau Thianghlim in a duh chu kan hnenah a awm thin na chhan chu min pawlna chhan chu maw? Nangmahniah i chhungah a sap tawng atang ah hian a chiang viau mahse sap tawng han sawi deuh chhen te hi thlahlun awm ve deuh thin a. I hnenah a awm reng si a, Isua a awm miau lawm an hnenah khan. Mahse, in chhungah nangmahniah a awm dawn a ni, a ti. Fahrain ka kalsan lovang chu hnenah ka lo kal leh ang. Reilo deuh chinah chuan khawvelin mi hmu leh tawh lovang. Nangni erawh chuan zawngin mi hmu ang. Keimah ka nun avangin nangni pawh in nung ve ang. Hallelujah! I nun chhan tur chu maw Isua kha thawh leh vangin a nung a chatuan atan a nung a, amah aiawhtu thlamuantu a pe che a, i chhungah a awm chuan maw thimah la chatuanin i nung reng ang. Hallelujah! He khawvelah pawh hian maw thlarauin i nung ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi ni ah chuan a ti ta chiah ni Isua'n Hallelujah! Lai hi ngun takin chhinchhiah aw. Kei pa a ka awm te, number one. Nangni keimah a in awm te, number two. Kei nangmahnia ka awm te in hria ang. Hallelujah. Kha kha chu maw inside a chhungah a ni tawh. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni le. Ani chu Thlarau Thianghlim chu eng nge a pawimawhna le? Ti ta ila. Vawiinah hian Thlarau Thianghlim tel lo chuan maw engmah kan ti thei lo. Ti thei emaw tih a kan inhriat chuan maw a pawi tak zet dawn. Engmah kan ti thei lo. A chhan chu Tirhkoh Petera te pawh kha maw a huai viau in ka ring a, Petera hi huai pawh hi amah hi Eng ang chi nge ka hre lo a, marawh chu Thlarau Thianghlim lo thlen hma kha chuan maw, E Lalpa, heng ho zawng zawng pawh hian kha tuman kan phatsan lo ang che ti theuh a Isua thih hma khan Petera phei kha chuan an uar leh zual a, Lalpa, heng ho zawng zawng pawh hian phatsan che mahsela. Kei chuan ka phatsan lo ang che la ti tlat a nih chu. An enge a chuang liam ka ti dawn nge ni, a uar a nih chu. Isua kha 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 maw Petera khan a ti tak zet, a ti mai mai lo nia aw, a ti tak zet. Mahse maw a hun a lo thleng chu maw Rom sipai hma pawh ni lo, mipa hma pawh ni lo, hmeichhe hmaah Isua kha chu mihring chu ka hre lo ve ti mai. A ngam lo, Isua pawh a tan ngam lo. Mahse Thlarau Thianghlim lo thlen ni chuan maw, Hallelujah! A va han ropui tak em! Tirhkoh Petera khan tirhkohte ziakah khan kan hmuh kha. Kha Isua hmawr kan chhiar nghe nghe teh ang lawk a. Tirhkohte thil tihah khan a awm a, bung bung hnih chang 36 atang khan kan chhiar ang e. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 36. Chutichuan, Isua inkhen beh a ngei kha Pathianin Lal leh Messiah, Krista, ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se ti hmiah mai. Mi zawng zawng huah mipui pungkhawm pawh khan khami tum khan an pungkhawm tam viau ang. A piangthar ringawt pawh mi 3000 an ni. Hallelujah! Tichuan tah khan Thlarau Thianghlim hnathawh pakhat kan hmu nghal. A pahnih i ti teh ang aw. Pakhatna pakhatna chu huaisenna. Confidence te ti ti ta ila, self confidence ni lo, self confidence hi awm ve nia aw, mahni inrintawkna, mahni inrintawkna hi chu maw Lalpan dawk a ti a duh lo, Thlarau Thianghlim a thawk thei lo, i inrintawk viau chuan maw Lalpa che thei lo. Isua'n mipui sangma hrai kha kan sawi lawk ang a, zirtirte kha ei tur pe ro a tia Isua khan a nihna takah chuan maw an pe thei lo tih a hre reng. Mahse, khuaa va kal dawn se maw mipui khatiang zat lei tur kha an leina tur an daih dawn lo tih pawh a hre vek. An lei daih se maw pawisa pawh lo nei teh reng se maw khatiang zat ei tur kha kal haw kal haw engtin nge hrai hman ang. Mahse Isua'n a duh chu maw? Lalpa, chhangper panga leh sangha pahnih chauh kan nei, a bak engmah kan nei lo. Vawiinah hian maw engmah tih theih i nei lo hian Isua'n a tih theih zia hriattir che a duh. Hallelujah! Ti thei. I confi ve tlat chuan maw nangmah kha Lalpa a ni lo a, i confi ve tlat chuan maw Lalpa a che thei lo, a tlawm sia maw Lalpa hi a che thei lo. Le tah chuan Thlarau Thianghlim erawh sawi zawm leh ang. Tichuan confidence, ama self confidence kha ni tawp miah lo. Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan tih kha nakinah kan sawi ang a, tah chuan enge huaisenna, Confidence a rawn thleng ta. Mahse, ama confidence, self confidence a ni lo maw? Chu chuan mipui zingah khan huai takin a sawi piap piap mai tawh a ni chu. Kha inkhen ve kha maw? In tisual nasa nia aw, kha inkhen ve kha, in hmuhsit em em kha. Pathianin engtin a tih? Lal leh Messiah Messia kha ni sin, ni fawmin a siam ta tih hi Israel mipui zawng zawng hian lo hre mawlh ro, lo hre mawlh rawh se ti hmiah ta chuan chu huaisenna chu Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan maw, Thlarau Thianghlim in i chhunga chen chiah tak zet chuan maw, i tih ngam ngai loh leh i tih theih ngai lova i hriat leh i rin hi maw i ti thei dawn, ti thei turin a siam dawn che, Hallelujah! Kan insawi ve lawk ang a, mi mi chanchin sawi sawi chu a a ni lo ang tih te pawh awm a, enge ni, kei hi naupan lai chuan kan zak zum khawp a, rei deuh hi ka zak zum a ni ti tawp mai teh ang. Kan unau hi hmeichhe pahnih chauh kan nia, Pathian ropui nan chauh ka sawi duh, keimah chanchin hrim hrim sawi ka tum vang lo, thlarau thianghlim hna tawng vang zia chu maw. Ka nu nau hi pahnih kan nia chu pawh hmeichhia a nia ka nau hi ka nau la ni zui a ka pa te hian mi ina min tirh te hian maw Ka lut hmasa ngam lo reng reng, in awm em tih pawh ka ngam lo, nute lut hmasa rawh. Chutiang khawp chu ka zak chu. Kan ina min lo kal pawn nupui ka neih tawh hnuah fate ka neih hnuah pawh upa leh rawngbawltute an lo kal hian bedroom a luh daih a ni mai. Sawi tur ka hre lo, ka zak hrehawm ka ti tlat. Anmahni kha ka duh lo, ka hnar a ni lo, hrehawm ka ti, sawi tur ka hre lo. Hetiang hian vawinia inhma ka ding a, Lalpa khawngaihna vanga hetianga thu ka sawi ang tih hi maw a dream pawhin ka dream chhin ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim chuan maw i nun a ti danglam dawn? Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thusawi in hre thin mai thei a maw? Isua Krista i neih hian i duhzawng maw i nun a danglam dawn reng reng lo tiang chi thusawi in hre tawh em? In hre thin mai thei, in hre tawh mai thei. Ramhuai! Ramhuai thu nih kha. Thlarau Thianghlim chuan Lal Isua Krista chuan mite nun hi maw a ti danglam ngei ngei zankhat thil thuah a ni lo. Zankhat thil thuah kher a ni lo. Zawi zawiin a ti danglam zel, a ti danglam zel. Hmana mi kha i ni lo tawlh tawlh ang. Zu duh deuh kha maw zu eng atan mah ti lo nun a hruai thin a. Sum duh deuh kha, huat a ngah deuh kha, kha deuh kha, nge ni ler deuh hur thin te maw, patling nutling ler ru tak te ka ti mai ang aw, patling nutling nih hnu pawn khatiang kha lawm thei duham em em mai. Ei ru thin te, ei ei rukna kan tih pawhin department te heng mai ni lo, mahni tawk thei a hrethiam em? Khatiang zawng zawng te, khang zawng zawng te, mi huatna ngai em em chung zawng zawng pawh chu maw i nun hi a thlak danglam dawn, a ti danglam ngei ngei. I duhzawng hi a ngai reng dawn kum tam tak hnuah pawh i duhzawng hi a danglam dawn reng reng lo tih zirtirna i dawn chuan Lal Isua Krista zirtirna ni lo, Krista dodaltu thlarau zirtirna, ramhuai zirtirna a ni tih ka sawi duh. Isua hmingin ka sawi duh. Chuvang chuan in kan sermon ngaihthlak amaw Pathian thu ngaihthlakah fimkhur ang u Kohhran hote. I nun a ti danglam ngei ngei dawn. I nun hian, Pathian khawngaihna hian i nun hi maw hma nei duh reng kha. Vawiin nia pawh kum sawm kal ta, kum 20 dawn kal ta hian maw i duh ngai kha i la duh reng chuan Pathian khawngaihna i chang lo, Thlarau Thianghlim a in i nei miah lo tihna. I neih chuan maw chu chuan a hruai dawn che, min tiam alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Le, chu Thlarau Thianghlim chuan eng nge a hlutna kan sawi ang? Chu Thlarau Thianghlim chu Lal Isua thusawi a ni. Bung 15, a sorry, bung 14 Johana, Chanchin Tha Johana, bung 14 chang Chang 26 atang kha kan sawi chhiar anga a Thlarau Thianghlim mina a tih thin te engtin nge thawh thin kha kan sawi kan tum dawn nia. Kan sawi chhan ni chin a kan sawi lawk kha engvangin nge i nun a tih danglam dawn ka tih chu maw i thinlung a ti danglam dawn miau alawm i thinlung a danglam chuan maw i duhzawng a danglam chuan maw i nun a danglam dawn Hallelujah. I chhiar lawk ka duh lawk Ezekiel-a en lawk teh ang. Ezekiel-a bung 26, ah bung 36. Hei Thlarau Thianghlim hnathawh vek tho Thlarau Thianghlim in pek tur. Ezekiel-a bung 36 chang 25 atangin Tin, in chungah tui fim ka theng a, in lo thianghlim ang ang a, in bawlhhlawhna zawng zawng leh in milim te laka ta ka tleng fai ang che u. Ka rawn chhiar chhan chu chang 26 chho kha a ni, chang 27. Thinlung thar ka peng che u, Hallelujah! Simna kan tih pawh hi maw? A Greek tawng chuan hei kan zingah hian Bible scholar a awm a, a zir a zir chhuak a chiang khawp keini aiin a hre chiang daih zawk. Vawiin hi pawh a mawi ang. Zawt ngar ang u. Simna kan tih hi maw metanoia a ni. Chu chu maw thinlung thlak thlengna a ni. Tirhkoh Petera'n sim ula a tih pawh kha maw in rilru lo put hmang kha thlak tawh ula a ti. Thinlung hi thlak thleng a nih loh chuan maw i tih ngai hi maw thla khat, thla hnih, thla thum vel chu i ti loh mai thei. Mahse, a nuai ti leh dawn. I sim tak tak dawn lo. Le, thinlung thar ka pen che u, inchhungah thlarau thar ka dah ang a. Hallelujah! In tisa ta thinlung lung anga sak chu ka la bawk ang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. Tin, inchhungah ka thlarau ka dah ang a. Hallelujah! Inchhungah a ti nia aw, inzingah a ti lo, inchhungah. Vawiinah hian maw i chhungah hian a awm tawh em le? Chu chu a awm loh chuan maw sual hnehna nun i nei thei ngai lo ang. Inchhungah ka thlarau ka dang a, ka dan siamah engtinge tih? In leng ang a ti lo, ka len tir ang che u ti. I chhunga thlarau dah kha maw Lalpa thuawi thei tura hruaitu tur che a puitu a ni. Thlarau, thlarau kha, thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a ni kha. Puitu, tanpuitu ni sin he thlarau thianghlim hi minung mihring a ni sin, Pathian a ni sin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka dan siamah ka len tir ang che u, ka a tih chu Pathianin. Ka thupek te chu in in vawng anga in zawm ang a ti. Chu nunah chuan maw a thupek te chu khirh si lo a tih nun chu awm tawh a ni. Hallelujah! Pathian thu awi hi theih mang loh Zoram hei Zoram ringtu tam tak hi Pathian thu te chu a awi tak tak thei ni lo a ti hian kan awm awm hian awm ila e tih ka inzirtir hi maw a pawi tak zet a awi thei nia a awi thei a awi thei kan tih khan maw i tha famkim dawn sawisel bawkin i awm dawn tihna ni lo Khatiang i tha lo chung chung sawisel bawk a i awm a i awm lo chung chung khan a hmangaihna che khawngaihna che chuan a thlarau thianghlim chuan maw a hruai dawn che amah a inghah tlat avangin tihsual chang i neih pawn maw amah i tluk luh leh thin avangin a kai tho leh dawn che Lalpa chu fakin awm rawh se. Chatuan thleng a hruai tur che hian maw i chak lo i famkim dawn lo tih hre chungin hmangaih che thang asin. Hallelujah! Chu Isua Krista chu maw i berah pu a ni em le? Le a dawt leh chuan vawiin chu min hrethiam ula hun ka hmang rei deuh maithei. Mahse rei deuh chu ni lo ang aw. Tin thla, tin thlamuantu Thlarau Thianghlim Pain ka hming a rawn tirh tur khan chu mi chuan pakhatna chuan ti mai ang aw, an ni chiah kan sawi tawh a, huaisenna thlamuanna, thlamuanna nei tlat thlamuantu ni, huaisenna ni maw? A dawtah chuan nichin khan kan sawi hmaih deuh a, e hetah hian sawi tel ka tum tho va, chuvangin ka sawi lo mai ang, e ka sawi khawp lo mai nge, tu tirhkohte thil tih nen khan. Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hming a rawn tirh khan chu mi chuan eng nge le? Zirtirtu ni, engkim a zirtir ang che u ti. Engkim a tih chuan maw Isua'n engkim a ni mai. Vawiinah pawh hian maw min zirtirtu chu maw engkim min zirtirtu chu Lalpa Thlarau a ni. Engkim a tih hian maw a heng te chu khawvel thil a nia, keimahni Pathian in chhia leh tha hriatna min pek an ti ve tur alawm. Ni lo, teuh lo mai. In awi loh chuan Tirhkohte thil tih hian ang aw. Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha chu hril rawh u titu kha nichinah pawh kan chhiar kan chhiar kha. Judai ramah te Samari ram, Samari rama tihkherna chhan pawh kha Isua khan kan chik em ka hre lo. An haw lutuk Samari mi kha maw? I huat zawng tak te hnenah pawh khan maw ka thuhretu lo ni rawh tih Isua'n Lalpa chu fakin awm rawh se. Tirhkohna thil tih bung 16 chang rukah khan Pathian inchhir leh tha hriatna min pe lo. Kan hengte chu a hengte chu Pathian rawn rawn a ngai lo, kan hriat sa lo. Tin kan kal dawn a miang deuh lo. Engvang nge? Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh rawh u tih min hrilhtu, min tiamtu, min a khaih min thupek min petu kha tunge? Isua a ni. Tute hnenah nge pek? A zirtirte hnenah. Chuan keimahni hnenah pawh a ni. Tichuan, mahse mak deuh chu maw, tah hian Thlarau Thianghlim pawimawh zia kan hre dawn. Bung 60 tirhkohte thil tih bung 60 chang ruk atangin Traos khua pawl an zel a hmu tih a khan. Tin, Thlarau Thianghlimin Asia rama thuhrilh a khap avangin khap mauh mai mak kan ti e. Rawn zel a ngai lo, a aw hriat zel a ngai lo. Hmanah ka hre tawh ti ni lo. Nitin. Engkimah, kawng tinrengah, kawng engkimah i thinlung zawng zawngin Lalpa ringla nangmah hriatnaah innghat suh. I lo experience tawh teuh mai thei maw? Thlarau tel lo pawh hian maw? Pathian thu thlarau, Pathian thlarau awmpuina tel lo pawh hian maw? Nileng Pathian thu sawi theihna pawh i nei mai thei, mahse maw chutiangah chuan lo innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la a ti. Kawng zawng zawng a ti. Chu chu ni, i kawng te chu pawh hmu zel ang che a ti. Chuvang chuan hmanah pawh ka experience lah chutiang chu ka lo ni ve tawh alawm. Ring suh, i experience ring suh, nangmah hriatna i hman suh a ti. Tin, Thlarau Thianghlim in Asia rama thu hrilh a khap a, khap mauh mai. A khap avangin Frugia, Frugia leh Galatia ram chu an fang chhuak ta a. Galatia ram an fanna hian Galatia rama lehkhathawnah khan thlarau rah pakua te pawh kha tirhkoh Paulan a sawi kha maw? Tin, Musia ram kiang an thlenin Bithunia rama luh tih zawh chiah kha eng nge an tum? I tum ve thin maithei ka tum maithei maw? Mahse Lalpa ngaicha engkim a ngaichang kan ngaihchang a ngai. An tum ni mahsela engtin nge tih Isua thlarauin a phal si lo. A va mak tak em tiraw? Khawvel zawng zawnga chanchin tha hrilh ula, thil siam zawng zawng nena chanchin tha chu hrilh ro titu khan phal lo. Engati nge Makedonia ramah kal hmasak tir a tum a ni? Makedonia ramah mumang angin a inlar a, tirhkoh Paul hnenah tah chuan an tah chuan Makedonia ramah a kal a kal a, tah chuan a tawi zawngin sawi la aw, tah chuan Ludi puan sen duk zuar, puan sen duk lei thei chu maw i mi hausa mi awm thei a ni, lal ten an sim thin kha, Isua pawh an an tih el an sim an sim tir vel kha. Puan sen duk neitu lei theitu mai ni lo, zuartu chu maw a hausa ve viau ang. Chu mi te nen chu chu mi chu tih pian thar a duh a, kha nu kha tirhkoh pawl te rawngbawlna atan mi tangkai tak a nih tak kha. Chuan tan in atan leh an chhungkua pawh tih pian tharin an awm a. I Greek, Greek, Makedonia khawi ramah nge awm kan tih chu Greek ramah, Greek chu khawiah nge awm? Greece kan tih hi ni, Europe ramah. Isuan tum a nei a ni. Europe, Asia Minor ni mai lo, Europe ram tih en a tum a ni. Hallelujah! A hnuah chuan maw a tir let leh vek tho tuna a phal lohna ram a lai hian. Chuvang chuan vawilah hian thlarau thianghlim pawimawh tak zet engkim a tar aw, engkim a zirtir ang chu tih chuan maw engemaw thiam duh riau i nei em, zirlai emaw thil engemaw engkimah maw thlarau thianghlim hi maw lo pe thin rawh, thlarau thianghlim lo nei rawh a zirtir ang che. A chhan chu maw, Bezalel-a kha Thlarau Thianghlimin tih kha finna in ka ti khat tawh a ti. Pathianin a thil siam ropui tak tak Mosian a hrilh ve leh chhawn han ti thiam tur kha chuan maw Thlarau Thianghlim a hrilh fiah loh chuan theih lo a ni. Le, a dawt leh chuan thu inhnena thu ka sawi zawng zawng te kha a hriat chhuah tir leh ang che u, a ti. Thlarau Thianghlim chuan maw thu Pathian tui lo ngaihthlak thin te, A dawt leh chuan hun a kal deuh a, ka sawi deuh pawr pawr tawh mai nge aw. A dawt leh ah chuan. Chu bung bung 15 chang 26 ah chuan, Tin, Pa hnen ata thlamuantu i hnena ka tirh tur Pa chhuak thlarau dik tak chu lo thlen hunah chuan, ani chuan ka thu a hriattir ang, a ti. Ka thu, Isua thu chu nge? Isua hi maw rit phurh min phurh saktu nia? In zingah thil in zingah thil tihsual lai phawkin an awm em? Nangni thlarau mite u! Thlemna ka tawk ve dang e tiin inveng tha tungin chutiang mite chu engtin nge tih? Hnehsawh takin a ti miah lo. Thunawi rawlh takin tung ding leh rawh u. Hallelujah! In ri phurh te chu i chhawk tawn rawh u. Tichuan Krista dan thu chu i zawm a ni ang a ti. Hallelujah! Vawiinah hian maw rit phurh chhawktu kan rit phurh zawng zawng min chhawr chhawktu min phurhsaktu Isua Krista hian maw Pa in mi tir angin khawvelah ka tir cheu hi a tih hi midang te rit phurh i chhungkua, i unau, i thenawm khawvel, i kohhran nai member pui mi te rit hi i phurh sak em tih hi Lalpan a zawt che aw ringtu. Chu chu i phurhsak chuan maw Krista dan thu chu i zawm a nia. Dan thu zawm ro ro ah hian maw eng dan thu zawm nge tha ber ang le? Krista dan thu ai zawm tha awm dawn a mi? Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan a palina chuan ti tawh mai aw. Tichuan ani chu a lo thlen hunah chuan sual thu ah te fel thu ah te rorel thu ah te helai hi sawi teuh tur awm a mahse kan sawi zau tawh lo mai ang. An thiam loh khawvel an thiam loh hriat tir a. Thlarau Thianghlim chuan maw thil sual sual a kan awm hian sual a ni tih min hriat tir a. Mahse tah chuan Thlarau leh Thlarau Thianghlim leh Setana pawn sual min hriat tir ve tho a. Mahse Thlarau Thianghlim chuan maw Isua hnenah min hruai thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Simna min hruai thin. Tirhkohte thil tih ah khan Petera'n a sawi kha a tah khan mipuite thinlung chu maw chhun angin a na a ti. An thinlung chhun ang a na chuan na ngawt ang. Chuvang chuan chhun ang a nat chuan maw tisual an duh tawh lo tak zet. Vawiinah hian naupang te hi entirna tunah helai hi ngaw sen lova thil sen eng emaw hei heater i ti mai maw heater hi naupang engmah la hre vak lo hian A mawi ti vai sen vet kha va khawih ta se, a ling kha a na ti lutuk a, a khawih chak em em khawih suh kan ti pawn khawih chak a khawih lui ta tap tuar tuar mai ni. Mahse tuk leh emaw thla leh emaw maw a hnu ah pawh khawih tir leh han tum mah teu cheng zanga nen pawh maw toys nen pawh thlem mah teu nawr lui mah teu tap tuar tuar tawh mai khawih a khawih lui tawh lo kha a hre tawh lo. A duh lo tak zet tawh. Chu duh loh tak zet tawhna thinlung thlak thlenga thinlung chhun ang a na chu Thlarau Thianghlim hnathawk thil sual kan lo ti palh thei e maw? Mahse tah chuan maw chu thil sual i tih ah khan i thinlung chu chhun angin a na e. Chu chu Thlarau Thianghlim hnathawk a ni. Ti duh tawh loh tak zet nak mi hruai thin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan a pangana chuan thutak zawng zawng ah hruai lut ang. Thutak, engatinge thutak zawng zawngah thutak kan tih hian chi tiin sawi ka duh a, intihmukna tih lampang a ni lo awi. Enge ni biakinah enge ni tui in a tui in loh tur maw enge ni i ban phal loh tur lam loh tur tih vel a ni lo, intihmukna lampang a ni lo. Thutak takna. Ringtu, Lal Isua neitu tak tak te hi chu maw an ho ral thei lo. Hei fiamthu thiam, fiamthu thiam tam tak hi maw e an pian thar tak zet a Lal Isua an hmuh tak zet chuan maw a mak lutuk an tak ngei ngei. Fiamthu nun khan kalsan tlat. A chan chu Efesi bunga khan a inziak. Zah mawh tih te fiamthu heng hi a tha lo a ti Pathian thu in. Chuan a dawt leh chuan thutak, thutak chu eng nge? Thutak en hriang a thutak chuan bawi a ban ang cheu, bawi ban tu nia lo awm. Hallelujah! Le, sawi zau tawh lo na rei dawn tlat, kan zo tep tawh. Le, parukna a parukna chuan thil lo la thleng tur te pawh a hriat tir ang cheu, chang sawm sawm sawmpalina, sawmpathumna, bung 16 chang sawmpathumna. Chu Thlarau Thianghlim chuan maw thil lo la thleng tur pawh hriat tir ang cheu ni. Kei pawh hi min hriat tir ve tawh asin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chang sarih a a pasarihna chuan le hei hi pawimawh tak zet. Chu Thlarau Thianghlim chu a lo thlen hunah chuan Isuan a tih kha, Ani chuan maw a chawi mawi ang che ti miah lo. Ani chuan a infak tir hlawr hlawr ang che ti lo. Ani chuan mite na tak takin a hauh tir vak vak ang che. A chhun te nge tawngkam fei kibar te chhun tir ang che ti lo. Ani chuan a thiam thil a sawh tir ang che te ti lo. Ani chuan. Kei chawimawi ang ti Hallelujah! Isua Krista chawimawi hi Thlarau Thianghlimin a chak ber a tum leh a goal pakhat Lal Isuan a sawi a ni. Chuvangin hei sermon tam tak te pawh kan ngaithla thin a, thuhrimtu tam tak hei YouTube ah te pawh ngaihthlak tur a tam tawh a. Ngun takin Kohhran ho ten kan ngaihthlak atana tha ka tih chu kan rilru a kan tehna atana tha ka tih chu maw? Ṭawngṭaina nen ngaithla ila maw? Kha thusawiah khan maw Isua Krista nge lar thil dang? Isua Krista chawimawi in awm em? Isua Krista hi chaw a chawimawi em? Chu chu kan tehfung tur a ni. Kan hrethiam tiraw? Chu chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Le, kan duh tawk dawn tawh ang. Chu chutichuan Lal Isua Krista hian Thlarau Thianghlim min pek hi a tum tak zet a, a duh tak zet a. Amaherawhchu vawiinah hian chu Thlarau Thianghlim chu a duhtute, Lal Isua neitu tak tak te ah lo chuan a thleng ngai lo. A thleng ngai lo ka ti awmzia chu min pawl thin a, mahse a lut thei lo. A lut thei lo, keimahni luh hi duh. A luh loh chuan maw hawi em em chu maw luah tu i neih loh chuan maw kan biakinn pawh hi maw hei a thianghlim viau ta te rawh mahse maw kum khat a maw thla a kum khat chu sawi lo teh ang thla khat hi maw luah miah loin dah ila kalh ta ila maw bawlhhlawh maimawm ril eng eng maw maw a awm teuh a bal vek mai. In sak thar pawh hi maw luah loh chuan maw rei lo te ah a rim chhia huar kan hrethiam te rawh. Chuvang chuan in hi tlem ah i nun kha maw ringtu chak tak pawh i lo ni lo mai thei. Mahse maw luah tui neih miau chuan hei a sam type in ding tlu lek lek i ti mai ang aw. I nun thlarau nun pawh a lo chak lo pawh ni thei e. Mahse luah tui nei miau chuan maw, hei a sam tlai a sam type hlui deuh pawh hi maw, luah tu nei tlat chuan maw, Hallelujah, a ding tlat, mahse luah loh chuan maw rei lo te a tu sawk mai. Vawiinah hian luah tu nei tur chein Lalpan a duh a, a thlarau thianghlim chu maw Isua Krista hmangaihna Pathian khawngaihna in a neih te ah chuan Pathianin ti hian a Lal Isua khan a sawi a, Nangni thil sual a misual te maiin in fate thil tha pek na chang in hriat chuan in Pa vana mi chuan a dil tu te hnenah chuan engtinge tih Thlarau Thianghlim a va pe nasa dawn em ti. Chuvangin he Thlarau Thianghlim hi kan engkim atan sual hnehna nun min pe tu a ni a, engkim min zirtirtu kawng tinrengah Maw Isua min vengtu, Beram vengtu hi i beram vengtu, Beram pu hi i beram vengtu, nangmah vengtu a nih tak zet chuan Beram pu in a tih tur chu eng nge? Hei mi thenkhat chuan inti hre deuhin maw Beram ve Lalpa chu mi vengtu nia ka tlachham lo ang tih te hi maw ei leh in tur, sin leh fen tur tiang vel kha a ni lo, venhimna a ni mai, tin huai deuh deuh hian sawi thin a, teuh lo maw Isu? Rin thu hian huai deuh deuh hian Pathian thu hi kan sawi thin a. Isua khan maw engtin nge tih kha? Ei leh inchhil leh fel heng zawng zawng hi lungkham suh in Pa vana mi chuan in mamawh tih hria. A ram leh felna hi keimah hi min zawng hmasa rawh u tichuan chung zawng zawng chu pek belh chhah ngatinge pek belh chhah Isua nen keimah nen chuan in nei dawn a ni tih Hallelujah. Chuvang chuan vawilah hian maw Beram vengtuin a role chu eng nge ka tih chuan maw Beram vengtu role hian maw tunah Beram vengtu ka lo ni ta entir a Beram lo ni tau la tiah Beram huangah khung reng mai cheu maw ka veng tlut tlut cheu thla khat ka veng cheu in thi vek ang. Nga ti nge? In ril a tlam alawm. Ei turin nei si lo a, ka veng ringawt chu ven ringawt a ni lo. Beram pu rawl a tih tur Beram pu Isua Krista pawh hian maw? Beram pu in a role dik tak chu maw? I tal tum lei tiang tih te kha maw? Tiang kha enge beram pawh tiang chu khawm? I kal sual palh te eng emaw pala i lo tluk hawlh palh pawn a kai chhuak dawn che a tiang kawm khan. Hallelujah! A tal tum chu eng atan nge? Dotu te. Set enge ni Setana leh midang maw mihringah pawh khang zawng zawnga lo beitu tan chuta tan chuan alawm vawilah hian Beram Pu Isua Krista hian maw enge a tum ei tur pek che duh in tur pek che duh chawlh tir che duh sin. Mipui sanga hrai pawh khan maw, a hi tawp nan ka sawi tawh dawn. Mipui sanga hrai tawh pawh khan maw, mipuite hnenah khan engtin nge tih hlobet hring hmunah khan maw thu rawh se a ti. Hallelujah! A chhan chu mihring hi maw an nun hi thin i thin a rim viau maw, i mangan viau chuan maw i thu hle hle thei lo. I ngaihtuah mah ro. Thihna in min thawn thut der hian maw a thut leh leh thei ngai lo. Thu chu maw rest in him chawl amah chawl na entirna a ni. Chuvang chuan chawl u min ring ro u ti. Chuvang chuan vawilah hian Isua Krista hi kan nunah Thu neih tir leh nge thil tih theihna hmuh tir kan duh chuan hmuh kan duh chuan maw amah chuan Lalpa chuan chawl la amah chu nghak fan fan rawh nghah hi maw a enge nghah man a awm sin chhut man a awm an thu maw an puar ta vek a nih kha chu chu ni chuvang chuan beram pu rawl chu ei dur pek che duh maw thlarau leh tisa chaw Maw in tur pek che duh, tih tlai che duh, tih pun che duh. Vawiinah hian than len tir che duh lo. Chumi an hruaina kumah zawk chuan maw venhim hna a thawk bawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Beram Pu Isua Krista chu vawiinah hian i Beram Pu nangmah vengtu a ni em? I duh tak zet chuan maw i chhungah khan lo luh a duh a. Vawiinah hian i duh em tih hi Lalpa'n min sawm a, a duh tak zet te hnenah chuan a thlarau thianghlim chu a pe a, chatuan a inhnen a awm turin chu chu ni. Vawiinah hian Lalpa'n chutiang chuan min zawt a ni, a kohhran te Lalpa'n min zawt a, chu thlarau thianghlim hruai a awm te chu engtin nge tih kha Pathian fa te an ni tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Tu kan sawi te kan chhiar te Lalpa'n mal min sawm sak rawh se. Hallelujah.